episode 3 nen tantira chuan hiungsuk body dang zogi gam hoteya dora chuan lo thok meka chuta chuan no pong pakhat hi ron luta chupa chuan thil chu ruin polin panga chuan atlan chuka hiungsuk chuan umzuya mase jisunga train ta holo plan vek ni in hiungsuk chu an manta video siamin chu cher deuh pale hiungsuk chu insol tu chuan an tia chumi cher deuh hang te hming pu chuan mai chiang takhian hiungsuk chu abai buana mi papon ni le hemite pan hi tian lo ni vak lai chuan vasco hi ron thleng thuta pakhat chu ron rek kang hala midang chuan an hlo em awang chuan an tlan bo hala hang chuan vasco ka hria che alo ti chuan vasco chuan school in anga kan kalem ni chu lo tia hang chuan ke tu fashion design lampanga tangin kania chu lo tia vasco chuan khaniu komar papo ha kalve tro chu lo ti ngala hang chuan kalve ti chu lo shrila khapa kha i mule huna lo shrilang che henga mi te ho hi ka hlau don lowa midang te boy to lo tun shil bukung che chu lo ti chuan hiungsuk chuan lo hlau thong hle ya yom zia mi sola min ngai mi te chu lo ti ro rawa i chuan jingka lampang en sin chu kala hiungsuk che jok chu school a chuan lo thuwa jisung chuan ke zo fak don chati mel hian lo mela cafeteria lampanga sin chu kalin hanula le hiungsuk chu thelten lo ei duna hanula chu hiungsuk chuan vasco chungchang te chu lo zota geng boss ania ti te chu hrilai tak chuan ni zana te boy tu te hiungsuk a thren te pathum chuan an thleng ta chung ho chuan tu chungchang lo soidewa ati chuan hanula chuan thinum takhian kan romantic day te ron ti chheve kania chu ti ya eng date mani lo ha chuan lo ti chuan vasco so pakhat hian an ti ya hiungsuk po chuan onding chu hloi pa chuan vasco chu ti ya vasco chu rong kal phei pa chuan eng te min hriat imnei mi ti boy te kha idu tok lo mi chu ti pa chuan rong kal phei ya jisunga train ta hu chuan tlan bo ngal veka hingsuk dara chuan na em mi hian vasco chuan a vuana a train ta hu chuan vasco vonna so atal chuk to lom chuan lo ti ngala hingsuk chuan thinrum tak mai hian mania ka mi bu pan en khan ka shit pol do chulum le ti pa chuan akut chu merlet sak be vaka alaksun sakta me midang chuan makte tak chuan lo en thapa vasco in ne ka tum vele chuan a train ta jinga mi pakhat chuan ron danga vasco chu hroi bota ko hroisan tu pa chu pakhat hian ingati ei hroisana vasco ka sei sakti lo ta che ti chuan vasco so a sei sa jokang vasco so na sei sa theidon lo hrim akut te so en ta che ati chuan akut hiungsukin avon sakna chu alo sen vek meya jisunga train ta pathum chuan wow i chaklutuk train nila ti chuan lo ti luam point tlaya party angu kan lengkol donia ati chuan hiungsuk chuan lengkol train ti chuan thilnum tak chu lo song tua hanula chuan keipo ka telve don alo ti chuan pakhat hian kan soi telve re hlenim che chu lo ti de umaka hanula chu thinrum le to kher meya zana hiungsukan an location thonna a hankal chuan barang do tak mai hena thlenga chuta azo hoilu chu a train ta chuan zu chuan lo ina meizel te chuan lo zuwa kalbo tumlai tak chuan kongkhar chuan an hong sak thuta lut vero ti anula chu lo che thasok soka hingsuk school uniform lo poivan hmel tha tak empty pa chuan hingsuk chu lo ina ma se tlem na lian do ni khan ti chunjom le ngal chuan hingsuk chu talbo tanta a ka room mai tania joti ati ba de nuaya teng vela nam lai chuan jisung po choron luta hingsuk chu room me hian mel ngala hingsuk kha in vero ti paron thlechang tum chuan hingsuk chuan kein ngai lo chu lo tia hanula po chuan kepon ke in tam ngai hlenim ti pa chuan hingsuk chu lo mela zlai me hian oma mai te chu centron trona zin ma to in te khani omni anin mela chuan thidang do ni kha chuan tia engi thren pa chuan ati renga tuna high school te kal thinem chuan ti chuan high school drop out ani zana na thok thin an ti chuan mi hlom tak mai hin an ngai tu ami ni hamo te tu te nen kan mi ngai tu ain pui hlom zo te chuan tia jisung chu mai sen ve khopin zu chu in to woina niam ti hiungsuk ana zo chuan ni lo biar an tia hiungsuk chuan jisung chu lijun ne anin dei dan te chu zota chuta chuan vange chumin zo hi por tak chuan atia hiungsuk chuan ka reve chak mai me ati chuan hanula chuan anin dei hleinem hepa hian adu thu hrila indai turen kalve chin mai ni kha ti chu lo hrila ka ti palutuk ka hrelawa ati chuan jisung chuan engtin mo nangki
mi thatakini ti pa chuan abula chuan va thu a zut hing suk du lo chung chu ein lui tir ta chuta an jisung thren te ho jinga mi pakhat chuan video ken ti rang chau ti chuan i level chuan jisung chu amu hilwa to a zuin tam lu tok wangin chuta ten mu tir tur chu hing suk chuan thinrum taka po thlak sakin a met ke rup me pakhat chuan kha phone ani kha chu zoi te chuan lo tia hing suk po chu thi deng zui ngala a budi pakhat zo ka chuan a hara ka mu thilenga te vak vak ma se mu hil thei to lawa watlan chhuak ngalin a body dang jok chu la to chuan tlan ngala tlan lak lo lai chuan camera chu in thlakin hing suk te omna lai bar kha kan hmu theya chuta chuan hanula tele jisunga thren ta ho chuan in te ti dan tu chuan lo soi ho lai leya tu in ti rila ti chuan hanula chuan mi mu hi lai tu in ti lawang chu ba ga tunge zu in ti tur han ti chau zu in du lo tin hret ve reng kha ama pon voi hi voi tu ma soya mol hlom no tok mai ti chuan an soi do se ka chu ting velan thut bel lai chuan a body pakhat zok nen chuan hing suk chu aron lut le ta hlula tungei ni ti te chuan lo zo chuan hing suk a roommate kania ti chu hrila jisung chuan hing suk tero nang poi ni kha ti chu roi do chung chuan a tile nuwa o hei ka thren pe rong hroi turin ka rong kala jisung a thren te ho le hanula chuan makte tak chuan en ena kha king star pa khani mu chu lo ti do rum ruma chuta hing suk chuan a body pakhat jok chu poin polam panga chuan a chopuya he thil nek na hi ka nek lo na ri to hle me ti pa chuan punch counter hi muwa jisung chuan poise ne em ti pa chuan a thren pa pakhat chu zota o kha ti pa chuan a pe a nek popa new record chu siama nek dan tu te chu an nan thil thale vela an kal ma do chuan jisung chuan in nek te to su hing suk tru ti pa chuan akala hing suk po chuan a body pakhat jok mang chuan jisung a hrilang chuan an han ti veya an nek popa ma se engma chu a thok reng re lawa a body pakhat jok chu polein tlan ho ngal nal nala vasco chuan lo en ve renga chuta an han en chingnak chuan an nek nakha alo thler phaya mak chu ti emema an nek vele popa new record to siam vele ngala atuk zinga hing suk che jok chu school a chuan local phaya cafeteria luta hang kha amaina lo ma choi pui tur chuan a soma chote chuan ai dun ta chu ting vela hlim takan lo om ho lai vel chuan hing suk amu hil por lai kan hmu theya anu chu aron lut chia episode 3 chu to pani